chuột ô ngạ thla diệt tu tí giật chak chuak tun tum kan ngai thak tur hi atak thil thleng nge ania kanom na khuai ro katar lang do nova ngai thatu te hre thiam na dil pa in kan ngai thak tur hi kum sang ni pathum borvel dai thil thleng to kha ania ahun lai milin thu po hi phu ani ti min lo hriat sak bok don nia thingtlang kho ber ve taka cheng kan nia in som nga vel chau kan la ni ome heti hun lai hian kan khuwa hian karen eng kan la nei ve lo awangin bati eng hnoya zan hun de chu kan mang ve no noa kanin le lo po ala changkang lo tlang hle ani nima sila kan la tlem wang te reng nge ni don ni kanin lungrual ang reng phian thung heti hun lai hian kan khuali a che vel te chu ala ram ngo in kong pui po ala tlang lova kanin thiar na po kom thlang dai fema mizau pa ekina nge kanin thiar thina chuti hun lai chuan tungzai pol kan tiang chi le thla ai te po then khat chuan an thrizeu zeu thina zan ria phei chuan lo awanga zan mu thei lo po anom nual thina ni tum khat chu pi biak khumi te nu fa zan mu chu anin noilama thomom reng chuan zan laia chuan ti harin an mu thei ta reng lo maya chuta pi biak khumi fanu im tei chuan kanu eng thom nge ni ta tunang zan lai laia avani nom ve mole ti in na han zota pi biak khumi chuan ka hrebik lo ti pa chuan khumbula bati chu chi engin chuat ong atanga in hnuai thim lai an bi chia chu rin lo tak maya athil mu chuan a mut chuak re hok khop chuan a thong har ta zok maya chuta kim tei chuan kanu eng thil ngei mu tia zo pa chuat ong an bi ve chia mai chu kim tei hlau mang ang po chu a phili buai kher mai chuta an thil mu chu eng dang ni lovin nutling lian zet hian anin hnoi thim lai chuan nawalo oi dur he lo nia chu thil pi biak khum te nu fa in zan lai an han muthut chuan hlawin an thil mu chuan ati thlabar hle ani amai ro chu pi biak khum hi a huai sen chi ani ve hrim awang hian han fia lo ngot chuangai angam thei lova afanu kim tei bula chuan boi tite bati eng nen hian zuk en chiang don te ang tunang zan lai kanin hnuai naw lo oi te chu pui ngai te po alo ni mai the sin ati chuan kim tei po chuan du ve mai in bati eng nen chuan in hnuai lam chu panin an thil mu chu zuk chian tura in hnuai an thlen nak chuan le nu naw oi mu tur ozong alo om lo chuta pi biak khumi chuan khonge lo kal tak dai in chunga tang khan kan mu chiang ro pui mai sia ati chuan kim tei chuan lau thlabar mang ang ti hriat zet hian kanu chhoda yang ka hlawania ti chuan mu tura om zui ta box hi lo nen in chunglama chuan an chho san le ta a enge mo chen an ngai chan nuwa an thom hriat le an thil mu chu hriat zui tur le mu zui tura om tak lova chuan kim te nen chuan mut zai an rel le ta a an mu hi le don suar tia ama ang bok chuan in hnoilama chuan thomaron om le ta pi biak khum te nu famu hil tur po chu mu hil lei thelovin an har le rang kher mai chu vele kim te chu ngai athalovin na hlauta hle maya pi biak khum ngai ngam chia to bik lo po chuan thil thleng dan chu mak ati in a hlauru to kher maya chuta ama ang bok chuan pi biak khumi chuan lauril ru tak chung chuan chuat ong atang chuan in hnoi thim lai bok chuzuk bi le in a lau ruk ang nge chuan thila thleng ta nutling lian le shul zet a mele ro mu chian thei chi lo chu lo hoi chho ve bokin chuat ong atang chuan ani mel tarun maya chu vele pi biak khumi lau chu au ta chiam maya chuta kim tei po chu lau cha na kalain ama aya war le ring chuan au ve ta thot boka zan laia chuan lo na awang chuan an au the ta chel chul mai ani an thom chuan thenom khoveng te po ati thlabarin ati har chiang hle ya chuta an thenom pu buang ati chu lo tlan lut ngalin eng thil nge thleng ta tunang zan laia in nu fa in inaw tak chiam ni an han ti chuan pi biak khum te hlau thlabar mang angla chuan a ruwa ya an biak lei thei si lo
chuta an thenom thau pulom te chulo tan lut ve ngalin enge thilom zia ti an ron zo chuan pu buanga chuan kan thabik lo hei ke ni po kan lo zot me ka min la chang theri lo ani hi enge motakin ati thlabar ani ti pa chuan an han soi nok noka chuta pibiak khu mi charon pa ngai devin puloma chuan enge thilom zia in va hlau mel ve an ti chuan pu buanga po chuan nie han soi te u eng thil nge thleng hei tuna chuan in bula kanom to alom eng ma hlau tura om to lawania an han ti chuan pibiak khu mi chuan lau le thlabar ti hriat zet hian in hnuaya ti ringot a soi theia angai tuana chu ala buai ve deuh anima na chuta puloma chuan enge in hnuaya ti pa chuan chuat ong atanga in hnuaian bi ve chia chu arin lo deuh thil la mu ve ta nutling lian zet hian naw lo oi durin chunu chuan voile khata chunglam chu aron mel ve thut boka anni pani po chuan in mel taran maile chuta puloma chuan khu tunge anti chuan midang po chuan chuat ong chuan bi rang kher mai chuta puloma le midang ho chuchak zeta in hnuai lama tlan thla in hnuaian thlen thlak chuan nu naw po meti lo chuan voile khata ram hnuai lam pan hian chak zetin atlan thata wang mai ani rin lo taka chutiang thil an han mu chu midang po chuan mak anti in an lau kher maya eng thil nge ni ngai anti chuan puloma chuan thla ani kha man deuh khan keipon ka mu to alom tunge ani ero ka se thei bik lo anti chu an meng phok tlang kher mai chuta in chunglama chuan an chho vele ta a pibiak khum tenu fa po chulo har chiang ta devin enge thilom zia ti an han zo chuan pibiak khumi chuan kan zan mulai kha in hnuai lama thoma omreng awangin chu thil chuan kan nu fa hian min ti hara atira chuan enga vakma kan ngai du lem lova ma se chu thom chu are mai si lo awangin zanmut ati hara bok nen bati kan chienga bati eng hnuaya chuat ong kan bi chia kha nutling lian zet hian nawlo oi dur maya chu boinen hian muin boi bula chuan tunang zan lai kanin hnuai naw om chu tu tak niang mo ti in pui ngai te ani be sein kan nu fa chuan kan zuk ngai ven do ni kan tia in hnuai kan thleng chu mu tu reng om lovin alo bau dai maya mak kan ti ru ang reng hle ani chutia mu zui tu ra om tak lo awang chuan in chunglama chuan chawin muzai kan rial le ta a kan mu hil don suar tia chuan ama ang bok chuan in hnuai lama chuan thomaran om le a chu thil bok chuan min ti har le ta chuta chuat ong atanga kan bi le chia chu nu chuan min lo mel ve kur chu lo ni in chuat ong atang chuan kanin mel taran maya zan lai chu tiang thil kan tong chu kan nu fa chia kan ni bok nen kan hlau lutuk chu kan in sum zo ta lo ani a han ti chuan midang po chuan mak an ti in pibiak khu mi thu soi chuan ati thlabar hle maya chuta pulo mati ho chuan lo tong thlamuan vatin tuna chuan engma hlau tura om to lo ania in kianga kanom to hi an han ti chuan pibiak khu mi po chuan nie ke ni po kan that to hi atir lam khan min thong ve deuh hlek alom le ho to ro u zan lai ya kan ti boi vak chewa azia lo khop mai han ti chuan midang ho po chuan hei khuwa var tre palom ming tlang lo loila pui hle nem kan lo men puyang cheu ti in jing khowar hun chuan ngak tlang ta a thingpui te in hawin an ti thi ta liam hloma hemi zan lo po hi pibi khumi tanu fa hian ton an la nei zewa ma se hemi zan ang em mi chu tong to lovin zoi muang in an thil hriat thin po chu are chho ve ta zela mak deuh mai chu tun thleng hian khanu khatungia ni khoi lambi nge ti an hre chuak thei ta bik lova mak ang reng takin are zui chho ve ta wang mai ani ole khati zong khatun tum tla sang le ram hoi story huna kan ngai thak thei chuni sila khonga in kan video te min lo like sakin min lo share dar sak ula he channel la subscribe lo page chuan min lo subscribe sak le theu ula apia notification bell khamin lo me sak le theu don nia
in zawain hun man nuam bek ule